zan in tlai chu nimin lama kan update to chunjom na kha kan post le dona he chanchin hi tuna khovel ngai ven ani awangin news hrang-hranga chanchin update thar ber chu tuna hian kan la khawma chu kan ron upload le don ani United States in Nigeria marlama Islamic State ke mate beipui thlakna anei nu ni khatna khan abuja chuan anram chunga jihadist polte beipui thlak zui zel adu thu asoya Christmas nia ISIS kem te beipui thlakna chu joint operation ani thu asoibok Nigeria Foreign Minister chuan TV lama interview engemaw zata beipui thlakna hi kalpui mek ani thu asoya heti rol hian Washington in lungoi lona ahoi hot mek chu athlop don thu asoibok Foreign Minister chuan nor hoi hot ani ma hian US Secretary of State Marco Rubio chu phone in abiak thu asoya hebak a hian Nigeria Information Minister Mohammed Idris chuan he beipui thlakna hi American drone tele guided missile manga bei ani tur thu asoibok tuna chuan Idris chuan MG9 Reaper unmanned drones mangin GPS guard munition 16 da ani thu asoya chungte chuan ISIS attack point engemaw zat a khoi chetoa heian abuja thu soi chu anem ngita ani tiin Pentagon official pakhat chuan apuang buk ani abuja chuan nor hoi hotu te hi Nigeria sarkarin apompui ni in asoya mase nor anhoi hotna mun tur chu lapuan chian ani lo thunga anni chuan firfiak polte chu nor anhoi hotna chanchu ani donani ti thu asoibok on Chinook Apache recovery mission US defense official te chuan indolong dek ti hi longpui chuat soina ani atanga missile ka chu a video footage te chu an pholang mek zela heti la hian US President Donald Trump chuan politico in akomna Nigeria rama kristian te ti du da tu jihadi sekem engemaw zat chu anram sipaiten anti chiat to thu asoi Trump chuan airstrike chu Nigeria rama sur rong bolmek ISIS tetana amimal Christmas thilpek ani thu asoi riap maya heti ilahi Nigeria President Special Advisor Bola Tinubu chuan Donald Trump thu soi chu thutling tok alani lo ni in a soi thung sarkar chuan Islamic State fighter tia soi te emo jihadist pol dang member te emo bei anni le ni lo chu aduang takin alafin fiah thailo chawani ti chu asoi ve meka anram Sokoto State a Islam sarkar na thokte ero chuan bompuak chungchang ate chuan US chu ansoi sel ve mek bok chungmi te chuan heng bompuak hian anram chaklona apholang ni in an soya chuti rualin Nigeria ram chu ram dangten an chakna an sona mun ani thei thu an soibok Sokoto khopui pakata police pakhat chuan in beina chuan mipuite chu thile liam an omlo ni in a soya tin an station bulnai kho hrang-hranga cheng mipui engemaw zatin nor ani thu hoi hot ani nuwa an boruak so sang chozel chu an hlau hle ni na soya mipui than khatte eroin firfiak te beina chu kalpui zel an du thu an aupui bokti thu aseini Sokoto jabo khuwa cheng te chuan an chung van sang taka chuan thil thlokri an hriat thu an soya bom chuan an chevel aron denga fila te chuan mei al apuak dur ni in an soi video pakata chuan kang mei na satak achuak ti chu mu thei ania komi pui pol pakat te chuan Nigeria ram marlam thingtlang kho pakat ka na man American missile cheto ti hrang an phurbok
ramchunga korka biela chiatna lian tham enga mazat oma chuan mipuite chuan zanlai pelnuwa bompuak na satak tak an hriat thu an soi bokani Nigeria ram sarkar chuan civilian thute le liam report ala umlo ni ina soya heti la hian USian anorna to le ti ero indona nu ma mun tam taka alandana chuan alang chiang chhomek zel Lagosa chengte chuan US le Nigeria in sipai beipui an thlak dun na chu an thlop hlea Tual chung mi te chuan Washington le Abuja chunga po lom thu an soi Africa mina tarlan danin US sipai te hian Nigeria ram ribula Sokoto state a chuan strike an nei mek ani ati he operation kalpuina hian Islamic State a Sahel affiliate te Tual chung mi ten lakurua tia an hriat lar firfiak te kempani beimasaka an nei thu an soya US official te chuan American media te hena chuan beipui thlakna hian firfiak engamazat an thito ti an soibok Africom chuan Nigeria thu nei tu te nena tho hona neya beipui an thlak mek na hi kalpui ani thu asoinon lea an hmaluka in kana ISIS firfiak tam takte chu tha an ni to thu atar langbok heti mek la hian US sipai mun pui Pentagonin video ati chua chuan US in dolong pui atangin projectile pakhat chu ka chu ani thu asoya hei hian beipui thlak na lian tham tak chu ain tranta ti po atar lang chiang le zola ngai ani Nigeria Foreign Ministry chuan precision airstrike mangin an target firfiak te chu US chuan akap ti anem ngita Anram chuan US nena security lama tho hona kalpui zel chu angai poimo hle thu asoinon lebok United States chuan nor hoi hotna chu Nigeria thunei tu tenena inrem taka kalpui ani thu asoi war hlea thu chu ama sabira chuan Africom chuan Nigeria ram ngin na angin operation hi tran ani thu asoi boka mase anua chu thu chu azuk le ani India sana tukin jingkhan Nigeria Foreign Ministry chuan precision airstrike mangin an target firfiak te chu an kap le ti asoya United States sipai tenen chuan roman na thazok le operation thar an ngai to chhomek thu po asoyani President Trump chuan nor hoi hot chu Nigeria rama kristian te tha an ni thu asoite chhanna dik tak ni in asoya he thu hi social media a post le bok Tunmai Khan Jamfara State a local government area le din Sedal Highway a bompu ka wangin mi pasari vel su anthile nia report ania channel television lama he thu thar report footage hi tilan ani he bompu khi bandit firfiak clan siete phum nia soi ania improvised explosive device awanga puak ani thu an soi sipaite chuan ama in bandit te hi an lo beito a an zinga then khat chu an thata kong puidunga puak thei thil an da ti thu ero an hriat lo thu an soi thung report dang le chuan nimin tlai thleng khan official in mithi chu pasari an ni to thu an finfia ti thu an soya chu chuan he thil thleng hi anem nget bok ti chu Joint Task Force Norway's Operation Fatsaniama thupuang tu Captain David chuan a soi adil si chuan bompuak hi ramdang airstrike wang ni lovin firfiak ten IED an phum ni in a soi ve boka US in operation akalpui ma khan governor dot al awal chuan dantado exist biela harsana tok mek te chu atloa kumsang ni som pakhat nulama governor te zinga he mun tlo ma saber hi ani helai mun atlo hi boina chin felna konga harsana tok mek khuate nena inzom na thazok asiam le theina turtana manro pakhata ngai ani You've made my life a testimony You saved my soul, oh my boy. The things you do, I cannot tell it all. That's why I call you, oh Chungchang masabira chanchin thar berber te chu update kan tum le donia